Khaile, kan dam tlang tura han beisei ila. Pathian khawngaihna changa kar tharah dam taka kan han inhmu leh thei hi a lawmawm hle mai. Kar tluanin tluang taka kan kal leh theih beisei chungin bul i han tan leh chawt mai ang aw. Pasal tha Chawngvunga Season Two bung 13 na ziaktu Laltena Khiangte Zimpui zingkar boruak chuan Engkim mai her danglam ni hian a hriat a. Thil dang zawng zawng aiin pasal tha huaisen te hlutna a rawn pho lang pawh a ni ang. Chawngvunga te thian ho chuan chibaitu leh chawimawina tawngkam an dawng tam malh malh hle. Zimpui lam pawh nun chan em zawng awm lo mah se, khatia anmahni vengtu bualpui tlangval hriam nena inring reng te kut lawng ngawt an han bawh thut lai khan, Na zet zetah lo hliam hman pawn nei ve nawk mai. Mahse an intam hleih lu lai deuh va, kut thlak nawn hman tak tak bik hek lo. Nunna chan khawpah khawih em chuan nei lo hla va. Anni ho erawh tumah nungdamin an awm ta lo kha nia. Tukṭhuan tih lam rengin an chel luh mawlh hek lo. Tlangval hovin rawl pawr tak tak leh huaisenna chhar thar tih hriat takah hmelma ruang an han seng hawi laiin Lalpa chuan Chawngvunga te thian ho leh Zimpui pachal lang deuh chin chu Lal inah zupui a khawnpui thung a. An thil tawn leh hmuh tlan theuh chu an inhrilh tawn mawlh mawlh hlawm a. Lusei tlangval te hming chu ropui takin an insawi siak a ni hawt mai e. Puma ruak tawh nen an thil khawn pawn pum lam mai ni lo, lu lamah pawh kai tha duh hle. An rawl a ring sawtin sawi tawh tih awm thei tawh meuh hek lo. Chawngvunga te fakna leh ngaihsanna a rik reng karah an tlangval te tuai thar dan tur an sep rawtui ngang mai. Rilru fim taka awm Chawngvunga tan meuh pawh khaw dang hawiah han inchhir chhuah mai thei pawh ni bik lo ve. Lalmuala thawm a reh a, mitin mahni in lamah tukṭhuan bar an haw meuh chuan feh reh san a ni hial tawh awm e. Chhung tin titi chu Lusei tlangval te ropui zia leh an ngaihsan zia ni vek mai. An chungah na taka kut lek a, huatna thuk tak an lo pai thin te pawh he boruak hian a rawn nawt reh hneh hle in a lang. Lal inah pawh ri map map tham an awm reng a, ar talah chawhmen buatsaih thar leh pawh an nghak dai leh hman hial a. An pumhnawh puarah an han zik mar meuh chuan Chawngvunga te thian ho pawh an tlang nel tawh ngiang mai. Chawngvunga chu Lianpava te thian dun leh an pasal tha ve ber Liantuah te chuan an hnaih ber a. Midangin tlak khal ngam hek lo, intita tu takin an duh duh an zawt a. Hnai tak an han titipui thei te chu intihtheihna sang tak a ni ta. Chawngvunga chuan, Mipa fa a kan lo piang a nih chuan sa leh ral hmachhawn thei reng kan ni a. Engtikah emaw chuan kan thlahtute awmna lamah kan la kal vek dawn a. Chu hun lo thleng tur chu kan hlau ve maw hlau lo ve maw a lem chuang lo. Mi dawizep te erawh an thih tak tak hmain vawi tam an thi hman thin a. Mipa chuan huaisen takin eng pawh kan hmachhawn mai tur a ni. Mipa leh arpa hlui sen chuan damrei pawh kan tum vak tur a ni lo a han ti a. Lusei zingah tawngkam lar tak te chu anni ho hian lo hre bel ve teh vak hlawm hek lo, an ngaisang em em mai a. Huaisen bik hliah hliah hian an ngai vek tawh mai ni. A titi hriat phak tumah beng dawh ngawt pawh eng emaw zat an bial laih a. A hawiher leh thil tih reng reng chu mi huaisen thil tih dan a ni fai vek tawh mai. Buanga chu a hmel en reng reng a, ngaihtuahna thui teh vak a lan bik loh avang leh a hmel dawng ngauh mai chuan tlangval hova hip a ni ve chawk ang. Tlangval a min an bawr laih thung a. A fei khawh ngil zia leh a khawh nat dan zia te chu ha hipin an sawi a. Pakhat chuan. Zuk chal pawi khawh tlang zawk thei ngei ang a a han ti a. Chu ngawt pawh chuan tuipui nasa mai. Sukte zingah mi chak leh pasal tha, an hnam chanchinah mi hming thang tak tak te nen Buanga chuan khai khin nak nak a. Chung ho ai pawina nep bik reng an ring hlawm lo. Buanga pawn nuam a ti a. An sakei bei thu leh an chet dan vel te han sawi te chuan an lo ngaisang em em hlawm mai ni. Chutih laiin Thangpuia erawh an Lal Pitar leh Lalnu te, Lal fanu thlengin an ngaina em em tawh a. An muanpui nasa mai nen hmeichhe ho kiangah nui keh hai reng mai thung a. Mengmawi nen pawh an mit a intawng rang leh ralh ralh thin nen. Thangpuia chuan Pitari titi a um e liam vel mai mai laiin tlai lamah tal chuan hun tha neih tum takin a finna leh remhriatna sang ber nen a ngaihtuahna a chawl hman meuh lo. Mengmawi nui hmel leh mitmei a dawn hnem tawlh tawlh angin a thinlunga thuawm te chu au chhuahpuia duhna pawh lian tawlh tawlh mai. Hetianga an tum leh beisei phak baka boruak an han tawng hi an thih hnu thleng an hming dai mai mai lo tura an bul tanna ni dawn tih reng hre bik lo mah se. Hemi tumah Chawngvunga te thian ho thil tawn hi anmahni sawi nana Lusei pasal tha pathum tia miten an sawi tanna lo ni ta a ni. Chawngvunga pawn hetiang tawnhriat a han nei chu a hlawkpui ve viau mai a. Kum naupang te e ti lovin Lal leh khawnbawl bakah pachal lang chin te zingah ngawt a awm a ni bawk a, thil tam tak a zir chhuak a ni. Mahni a hun pawh hmang thei lo lek an bawr buai ve vangin a bula mite tawng pawh hre mumal lo lekah mahni ngaihtuahna kawmin a lo awm leh zauh thin a. A ngaihtuahna thuk tak luahtu chu lungngo lam a nih tawh miau avangin tuna hnehna lawm a han hlim viau hi a hman ve meuh lo a ni ber e. Tlai lamah khan Liantuah pawh be falin lungngo kal khan te pawh ngun takin a lo zawt chhuak vek tawh reng a ni. Zanrian kil zawhah inthiar chhuan lamin Chawngvunga te pathum chu dai an tei chhuak a. Chawngvunga chuan, Thangpui, Enge kan boruak a an le a han ti a. Thangpuia chu hmel en reng reng a lawmkim tih hriat reng mai a ni ve bawk a. Buanga lo nuih tut tut laiin nui sang chung hian, Tunah zet chuan Paula pawn min sai tawh bik hauh lo vang a han ti a. Thawm chhuah rin hlau tak chunga an sawi zui a, an nuihpui kur kur hnuah Chawngvunga bawk chuan, Chu zawng tun atan chuan a tawk fang viau lawm ni. Kan khaw lamah hmelma te an inhawrkhawm tak tak hma a, theihtawp chhuah ngai a ni. A han ti chuan a tuk thim tin rual a inchhir chuan rilruk thei ta. Thangpuia pawh a chen a deuh bawk a, ngaihṭha fe hian eng lam pawh nawr dawn se a inpeih hle hian a lang. Zan lamah Lalpa va khun khan tak an titi leh laiin Chawngvunga'n an tum dar han sawi a. Lalpa chuan. Khai, chuti mai tur em ni dawn? Tawngka ni lo, chet zia ngeiah huaisanna chi min tur thar sak hi min han chawmlen sak deuh vang chu mawle a han ti a. Khawnbawl ho reng reng pawhin la cham rih se an tih chi an rawn sawi tliar tliar a. Chawngvunga chuan, Kan chunga chhiatna duhtute an chawl si lo va nih chuan muang hmasa thei kan ni rih ngang lo va ni e. Min hrethiam hram ro a han ti ve a. Lalpa chuan, A ni khawp mai. Tiantlang Lalpa Mangzathanga pawh hian awm chin a hre lo va nih hi. A meizang hlaptu a ni bawk a, ka tlangval leh pasal tha te nen kan va um darh vek law law dawn zawk em ni a rawn ti ta mai a. Khawnbawl te pawn an ngaihsan em em. Lusei pasal tha pathum te ruala ral nawr zawng an lo zuam nasa mai nen an thle nghal dual mai. Chawngvunga bawk chuan. Lalpa, kan chunga in rilru phun dan avang hian kan lawm khawp mai. Tiantlang hi a meizang hlaptu zawng an inam meuh va. Tunah chuan an fuihpawrh theih ho pawh engzat nge an nih kan hriat loh bakah an lo inpuahchah hle tawh a ni thei a. Tiantlang lamah an inhawrkhawm hma ngei a pal darh hi a awl zawk awm asin. Tin, a runtu zawka kan tang a nih chuan an thu lo awitute dem kan hlawh lehzual ngei ang a. Hmelmah kan insiam belh pawh ni lek fang thei a. Engtianga mawi lovin nge min than tir a, thiam hlai engtia sangin nge an aupui lah kan hre phak si lo va han ti dap dap a. Zimpui Lalpa leh khawnbawl te chuan Chawngvunga chu ngaisang tak hian ka hovin an lo thlek thap mai a. A ngaihtuahna thui zia leh fin zia chu mak an ti a, a sawi te lah thil ni thei tak tak hlir a ni si. Hetiang mi hi zawng hmelma neiah chuan an it lo tlang kher mai. Lalpa Muanlalliana ngawi run pawh rawn tawng chhuak lehin, I sawi chu ni thei khawp ang. Pasaltha ropui nge nge zawngin finna pawi nei thuk e. Tiantlang khawnbawlin min rawn zaina kha a rei tawh hle a. A thusawi dan ngaihtuahin lam tang pawn nei thluah tawh ngei ang tiin Chawngvunga dahsan zia chu a mitmeng leh hawi herah chuan a lang reng a. Khawnbawl ho lah Chawngvunga bulah chuan tawngsual hlauvin an kha chi ta hlawm hle. Chawngvunga bulah zawng an tawng tui tam a nih leh an rilru tawi zia leh finna thuk lo zia an pho lang lek fang niin an ngai ni maw? Chawngvunga tawngkam reng reng chu lu bu nghauh nghauvin an lo ngaichang a ni ber tawh mai. Kum naupang te e ti lovin an hrechiang tawlh tawlh a, a thu leh hla an rawn tam tawlh tawlh hian a mi dip an a telh telh ni ber hian an hre hial a. Intihveina leh chapona lam reng a zia lan loh avangin an ngaihsanna a zual zel bawk nen nel fu e ti lovin an zah ru riau tawh mai. Thenkhat rilruah phei chuan an lo phuar hlawm ve reng mai te kha inthiam lohna lian tak a awm a, chu chuan a ti tim ve deuh pawh ni awm e. An awm dan tur an sawi chian hnuin Chawngvunga chuan Bualpui pasaltha silai fung an kawl tak chu Zimpui lal in an hnutchhiah tur thu a han sawi a. Lal leh khawnbawl ho chu an lawm viau laiin an inthlahrung ve bawk si. Duhluatah Lalpa chuan, Khai khai, hetiang thil hlu te zawng a la tuina kawl ngei tur alawm. In mamawh viau awm hi maw a han ti a. Zimpui silai fung zawng zawng an Lalpa silai tih chauh lo chu Chawngvunga te khan an khawm sak vek kha a ni a. Khami hnu khan khaw danga mi silai pakhat chu Lalpa hian a lo lei leh tawh a, tunah hian silai fung hnih chian kawl a ni a. Chawngvunga vek chuan, E khai, Bualpui pasal tha tuk zal tu ngei khan nupui manah pek lawk a duh deuh nge ni? tiin fiamthu hian a han sawi chhunzawm a. Nui hak hakin an lal fanu leh Thangpuia khawsa zia hi tuman hmuh hmaih hlawm bik hek lo, an hlimpui phian mai a. Anni bulah lal fanu kal tir hi an harsat dawn hauh pawn a lang bik lo. An tawngthawm engkim hre phakah inchhung a awm ve reng lal fanu nei pawh mahni awm hmunah lo nui sei seiin a lo sen ve tal tal a. Tlai lamah Thangpuia nen dai an kal dun leh an khawsak dan te mitthla uai uai chung leh Thangpuia tawngkam te hre chhuak tharin a pa te ho fiamthu pawh chu a haw bik hlek lo. Zingkhua lo var meuh chuan Chawngvunga te thian thum chuan boruak tha tak nen Zingpui an chhuahsan leh ta. An kal lamah thil thleng thei tam tak dawn a, hun harsa tak tawk thei an nih zia leh tumruh zeta eng pawh hmachhawn thei tur an inbuatsaih kar a. Chutia lawm tak an han chhuahsan thei leh an tan an inhawn zia te hre chungin Darnam lui chhak tlang atang hian an han thlir let thap a. Thangpuia chuan, Him takin lo awm ang che u a han ti vei sap a. Chawngvunga chuan nui tut tut chung hian, Khai, an vai vai a, him pawh tul chuang em ni a lo ti ve zat a. Buanga pawn, Kan let leh ngeina tura an lo him chu pawimawh ni a lo ti ve bawk a. Rilru inpawh leh induhsak tawn takin an han innui leh the thaw a, hma lam panin an liam zui leh ta. Kal pahin Buanga chuan, A bul hrum atanga phin darh ur ur mai ania ka duh ni. Engkim kan chiang tawh tho si a, tian tlang hel hel hi enge maw tulna teh vak leh a han ti bul bul a. Thangpuia boruak zangkhai laklawh tawh chuan phun phun lovin chak takin hma lam pan ngawt mai teh a rawn ti laiin Chawngvunga chuan, A ni khawp mai. Mahse, Tiantlang khawnbawl hian engtiangin nge keini hi min puh chhiat a, min sawi lah kan hre lo va. Tiantlang kan run darh leh lek phei chuan kan chanchin chhe tak a lo hretute mawhchhiat kan hlawh nasa lehzual hle dawn a. Min hawtu leh ngaisang lotu kan insiam pel a ni lek fang thei a. Tunah hian Tiantlang hmunah ngei an la inhawrkhawm lo va nih chuan kan hun tha ber a ni. A tlangkul atanga helin a tawp nan a laiah lam kan thai nasa mai ang chu le a han ti a. An in a suang tawhna han sawi tawh hi chuan thil hi a lo ni leh vei thluam thin ve bawk a. A thiante pawn an lo zawm leh hle mai. Hmahruaitu Chawngvunga kal chak lutuk chu Thangpuia chuan tlan titih deuh thaw a um dat dat a ngai fo va. Mahse ani pawn phun nawi mai a tum chai bik lo. Chawngvunga hi tet te atanga thian mah ni se. A tluk loh zia chiang tawlh tawlh a, an lalpa leh khua leh tui tana a inpekna thuk zia te hai hek lo. Theihtawp a thlawp a tum ruh ve sauh sauh zel a. Amah hrethiam taka tawngkam a nei thin leh eng boruakin nge lo hmuak dawn tih pawh hriat lova Zimpuia han kaipui dan te. An khaw tanah rilru nghet taka put lai pawh a hun tha siam sak hram hram dan te pawh hrethiam ve vek bawk a. A hming tal hriat a chak em em Mengmawi lakah pawh a tak ramah ngei a dai thuk ta hle mai nen rilru helhkam a nei tawh bik hek lo. Chawngvawnga huaisenna leh theihna te chu anmahni chawimawitu leh an kawng ti eng zeltu a nihzia pawh hrethiam lehzual tawh hle bawk a. Zo taka hnung zui hi a tum ruh lehzual kher mai. Zanah pawh riah buk sual buai lem lovin zan an tum tawi ve zel mai a. Zimpui pasal tha lian tuah khan ram chin a belin a sawi thiam kher bawk a. A sawi ang zela a lo mitthla danin Chawngvunga pawn hma hruaiin Lungngo dai an inpal thleng ve ta reng mai. Teizang ho khua Lungngo chu in za pawh tling lo, mual khat bawh tawk lek an ni a. Ral atanga han thlir pawhin a lang zo vek mai nen an zuam kher mai le. Buanga chuan, Han rum thaih deuh vila an tlan darh zo vek mai awm asin. Hetiang khuain kan lam hawiah hriam lek an han tum ve chu thil mak tak a nih zawk hi a han ti nuah nuah. Thangpuia meuh pawn a zuam a niang, huaisenna hmel hmai bak chhuah bik hek lo. Kan phing chil law law ang chu le a lo ti ve sar sar a. Chawngvunga chuan, Hei, ni a liam a ni dawn mai sia. Zan in chu daiah hian khua kan nghak var leh mai niang chu. Khaw lian lo tak mah ni se, keini thian ho let tam tak zawng an awm tih pawh kan hriat reng a tha ang. Mi pahnih khat lek huaisenna avangin hmelma tam tak pawn tu dai thei a. Hlauh vang ni hauh lovin pawng zawm ngawt tur an ni bik lovang a han ti a. Thangpuia pawn, Ni e, ral buah chemsen len tur zawngin hahdam phawt a tha zawk ang e, a lo ti ve leh var bawk a. Buanga erawh chuan hah lem hian a lo inhre hlek lo chu thuhran. A bulah Chawngvunga awm chung chuan khaw sarih hmachhawn dawn pawh ni se a zuam em em tho a ni. Khuan chuan a mual sang lai atanga inthiar fehlimin kawr ruah hmun biru lai deuh tur an han dap a. Lo fing tam pawn kal hman hma hian thawm danglam tak an hre ta tlat mai. An thlang lam ruamah chuan savawm thinrim inrosa thawm ni ngei tur hi a rawn chhuak a. Bengtun hra chunga an han ngaihchan laiin Chawngvunga bengfing zet chuan mihring rum thawm pawh hre tel ta tlat. A thianten ramsa thinrim thawm fiah lo tak an hriat theih tawk laiin hmanhmawh ngai tanpui tur an awm e tih leh an thawm hriatna lam pana pu thlak zawk zawk chu han rual a. Chhuk zawnga pan an ni bawk a, an thawm hriatna lai pawn pawh thuai mai. Chawngvunga chuan savawm thankin zet tawhin mi pakhat hmai lei si ah thingbul vun a tan lo khawh a hel tur tur lai hi a zuk hmu ta mai a. Ding chawtah mit a han len kual chuan midang a hmu lem lo va. Mahse chu mite awmna bul maiah chuan savawm note zuk hmu tel a. Thil nih dan awm chu a rinzawn thiam ruak mai. Thangpuia'n silai a rawn lek kawh lai chu lo khap vatin thawm ring chhuah loh hram i tum ang. Helai atang hian min lo veng dawn nia. Savawm no hruai a tawng sual a nih ngei dawn khaw. Tan khawh thei khawpin tha pawl a nei niin a lang e, tiin a chem a han hum nghet salh salh a. Buanga fimkhur takin aw han tih sap leh hmalam pan a han rual leh a. Chu savawm, thinrim thawm chhuah hruk hruk chunga amah pawh hawi ngam tawh lova tan khawh ve tawk tawk chu a tinhriam leh sei pui pui chuan a han hai leh zauh thin a. A lam pana lo kal Chawngvunga te pawh a rawn hmu rang ve kher mai le. A ke hnung pahnih chauh hmangin a rawn ding luah a. A kut phar kak deuh hur chu a nghawng leh awr velah hmul parh sung mai leh a awm var vi kulh te chuan a ti ropui kher mai. A hmui leh kut bawr a tin hriam leh zum sul mai chu thisenin a bual nuaih tawh tih pawh hmuh theih a. Chuti a lam pana rawn kal mek te a rawn thlir laiin a han vir zuk a. A naute lam chu han ngaihven ve leh a, a han hnim hruih hruih a. Rawn inher leiin Lungopa chu savawm note lo man saktu bawk phek reng lai chu a han ching leh ta kher pek a. Chumi rual rualah dawk chhuak ve zawkin Chawngvunga chuan, He lamah zawk hian mawle tiin chu savawm tlan pel zawk chung hian a chem a han vai thawt a. Chutiang sa hrang leh sa ropui tham zet chu a tuan pawh lo tha kher mai si. A ban rawn phar chhuakin a rawn ham ve thuak hman a. Tlema tlemah Chawngvunga pawh a man fuh lo chauh a ni. A mit chak takin savawm a thlen hma deuhah a rawn che chhuak tur kha hmu hman a. Insiam rem hman hretin amah pawn a vai fuh tak tak phak lo ang bawkin savawm pawn a rawn hliam hman ta bik lo. Chawngvung a rawn phe vuai lam chu chu savawm chuan bawh tumin a han inher zui vut a. Chutah chiah chuan hnung lam atangin Buanga chuan a rawn bawh ve zat a. Amah hlat zawnga che chhuak a ni nen a fei pawn chhun fuh mah se a hliamna tak tak bik hek lo. Mahse chu savawm pawh chu rawn vir leh zawkin Buanga lama rawn hawi ve leh a. A hnung leh hma lam an hual takah chuan a hawi buaiin thinrim rawl a chhuah ta ruai ruai mai. Rawn ding ur urin a kut a phar kak vei duai mai a. Chutiang taka sa hrang meuh ngaw hnuaia han inhrosa zet chu nel awm lo tak a ni. Chutih lai chuan a naute chu a ngaihven hle tih a hriat a. Va pawh thuak thuakin a han hnaih a. Anmahni tihna tumtute lam hawisan thei tak tak si lovin a vir buai ngang mai. Chawngvunga chuan, Buanga, tina lova hnawh bo dan a awm ang. A naute chhan mai zawk a nih hmel a rawn ti a. Savawm pawn bawh lam tur zawk a hre lo nge, an rawn bawh hnaih mai lovah chuan a naute veng pah tak hian a laiah vir a vir a, a rawn bawh bik mai lo. Buanga chuan, Engtin nge kan tih chuan ang tiin inring takin a fei lek kawh ve reng a. Chutah Chawngvunga rawtna chu pui hle. Rawn chhaih la, in um tir rawh. Chumi chhungin a naute sawman ka lo tum ang a han ti a. Buanga meuh pawn mak a ti deuh nge a rawn kik suk a. A khik suk chhan hi a nuihzat vang chu ni lo tawp a. Engvang a rawn then suk nge a nih chu amah chauhin a sawi fiah thei ang. Chutah leh Chawngvunga ruahmanna a ni miau va. Savawm chu rawn hnaih salhin a fei chuan a han hawlh zuau zuau va. Chhaih rei a ngai lo chiang kher mai. Chu savawm thankin zet tawh chuan rawl chhuah a kut lehlam lehlamah Buanga fei hmawr chu rawn beng tawn zawk zawkin a rawn bawh ta rep rep mai a. Chilphuan tla buah khawpah ngho ti lawrin hma lam a rawn bawh chu Buanga tan han tawlh loh theih pawh a ni bik lo. Chawngvunga pawn thingbul tan chhanin insiam rem ang che tih leh chak zeta tlanin savawm note lama han dawk chhuak ve nghal zawk a. Tha tawp chhuah tak meuh meuh va ni ve bawk a, chu savawm note pawh chu inthiar feli hman hek lo. A nghawngah tham nawlhin thlang lamah tlanpui zui ta. Buang atan pawh a hrawka thil chawih tur ni se, engmah harsatna teh chiam a nei pawh a ni lovang. Hliam lovah chhaih buai mai mai tur ngat zawngin ti mai mai mi a ni aw zawng lo mai. Savawm thinrim rawn thawk tak tak chu a tuan a tha in a tha chak si a. Buanga pawn chet sual palh hlau taka a chhak lam deuha thingbul bel a han per sawn chiah chu a Felix sawn lo thei si lova, chu savawm chuan a rawn ban thawi thuak hman a. Mahse chutih lai taka savawm notein mang ang rual a rawn chhuah rual rual chuan a pui pawn chu lam chu ngaihvenin a inher leh ta hlauh va, chak zetin Chawngvunga hnunga ri thla ta buan buan mai. Chawngvunga pawh savawm note ṭham reng chungin a ri thla ve bawrh bawrh a, hnung lam pawh rawn hawi hman tawh bik lo. A pui chuan a rawn um ngei dawn tih hriain theihtawp a chhuah thla ngawt mai a. A chak bawkah kar lovah kawr a zuk pawh a, chumi rual chuan thlang lama savawm note ken chu a theh leng nawlh a. Amah chuan kawr kai nghalin kawr hnar lamah tlan zui leh a. A hnung lawk a rawn awm tawh savawm pawn a naute zawk chu ngaihven lo thei hek lo. Chawngvunga hnu lo lamah peng ve ta. Chawngvunga let chho leh chu Buanga rawn ngaihven nen intawkin Buanga chuan, Huaivung, thil mak pui pui hi ti fo teh suh. Hetiang te chuan dam pawh kan dam rei nang. Savawm pakhat vang mai maia tal buai hrep zawng a ho em ai, a lo ti a. Chawngvunga lah chuan, Khai, kan nunna in a tlin bak bak zawng kan dam thei chuang nang. A sa kan mamawh pawh a ni lo. A naute khan a pui kha a la mamawh dawn em a kan ti mai mawle. A rawn let leh anih ngat chuan a cho chhuah a ni tawh ang a lo ti sam et mai bawk a. A tiran hmuhna hmun an han thlen chhoh chuan Thangpuia'n Lungngopa chu a lo bawihsawm mawlh mawlh tawh a. Savawm thinrim khan a hmai lam leh awm bawr thlengin a lo ham thler nasa mai a. A ti ngaihna hre lovin thingbul vuana kun tak tlatah khan a nghawng leh hnung zangah te pawh ham thler nual mahse a thihpui em dawn lo ni pawhin a lang. Mahse, thisen a hloh hnem tawh kher mai nen, thi dang em lo mahse a dang bal tawh mai. A hliam atang lahin thisen a la chhuak reng bawk a, Thangpuia chuan, A thi hi tih tawp vat a tul a lo ti a. Chawngvunga te pawh ramhmul damdawi an hmuh theih ang ang laiin an han phe ve vat vat a. Chu pa lah chu a chau salh salh hian a lang bawk si a, Chawngvunga chuan, Hei, han khawih chet ngam pawh ni si lova. Tah hian kan enkawl ngawt mai a ngai a nih hi a han ti sar sar a. A mutna tur te han siam rem deuhin an theih dan danin an han enkawl ve ta ngawt mai a. Chawngvunga chuan thil ni thei awm hrang hrang te ngaihtuahin a rilru a buai ve map map a. He khu an pan chhan te han ngaihtuahin an khawpa hliam an buaipuina lamah hian an chhiat phah der thei tih a hria a. A tul chen chen a pen tura inralring sa an nih lai leh khua pawh halsak hial hreh hauh lo an nih laiin hliam tuar che thei lo han kalsan emaw, a lu han lak mai emaw chu a rilrem zawng a ni ngang si lo. An tum lo takin an inhnuk hnawk hle pawh a ni thei a, zan lamah meuh phei chuan an rawn zawng pawh a ni thei. Chutiang karah hmelma hliam tur han enkawl tlat mai chu a thlak lek ni pawhin a hriat theih hial mai. Mahse hmelma pawh ni se, a dam khawchhuah theih nan tanpui a ngai miau si a ni. Khua rawn thim a, chawchhum te siamin men han nun ve ta phawt a. Buh tui hang te tulin a theih ang ang an enkawl ve avangin Lungngopa hliam atanga thi put pawh zia awm ta hle. Chaw ten han bar zawh ah Chawngvunga chuan, Meipui lo chep hluah ula, khaw chhungah ka han zual ko ngawt mai a niang chu, a han ti a. Buanga ten thim thamah thingro an fawm laiin an hliam enkawl pa chu Chawngvunga chuan a lo ti ti pui a. Lungngo pa chu Ngolian a niin pasal tha tuala chanchin te leh Tiantlang atanga palai an lo kal dan te, An pasal tha te pawh lusei ho nawr tura an inruahman dan te pawh sawi fai ta leng a. Chawngvunga pawn Tiantlang nen an buaina bul leh an lakah pawh kut an thawh loh thu te han sawi chuan a check ve tlak tlak mai. Lenglian hun velah Chawngvunga chu dai hnai ber a inah chuan a han lut a. Ngoliana chanchin a han sawi chuan chhungkaw pa ber chuan Chu ngei chu ni chu le. Lal in lamai han chho vat teh ang. Ngova lo haw thei lo avanga zawng turin kan lo inruahman mek a nih hi a lo ti ve sawt sawt a. Lal tual zawl zau zetah hian mipa ral kai chin chu an lo ther fur tawh reng a. Chawngvunga zui pa chuan lal inchhungah hruai lut nghalin chanchin te han sawi a. An boruakin a zir bawk nen, Ngoliana bak rilru nei hman awm bik hek lo. Thil dang engmah sawi lem lovin pasal tha tualan hma hruai a, an liam ta hlawm a. Buanga te awm nan zuk thlen chuan Ngoliana pawh lo la hawi harh tha fu a. A chanchin leh a chanchin leh khualval ten an chhan dan te, an enkawl zui tak dan te pawh la sawi thei a. Thisen a hlauh hnem em avang erawhin a dang em em tawh thung a, chumi avang chuan a chau hle tih pawh hai rual a ni lo. Chutah pasal tha Tuala chuan rova han rel fel ta zung zung a, an khawpa hliam atang leh ama tawngkam atang rengin engmah rinhlelh tur awm hek lo. Hei le, Pangova dinhmun hian a zir loh avangin zan in chu khawih chet ngam a ni dawn lo va, kan vai a riah chilh pawh ngai lo vang. Tlangval te khan thingro tam lu awm lovin han fawm ul a. Varṭianah tlangval tlawm ngaiin bawlpuiin rawn hruai vat dawn nia, tiin mut reh hun velah chuan nawlpui chuan haw leh ta a. Lungngo mipa ralkai chen mi sawmsarih zet an han haw leh hnuin mi sawmbawr velin an khawpa chuan awmchilh dawn a. Chawngvunga te pawh mei engah chuan thu ve in Thil engkim chu chik takin an lo melh ve ran a. Chawngvunga chuan, Pasaltha tuala ber chu helai hmun thut chilhtu tur a ni tih a han hmuh chuan midangte pawh chu a kawite ni ngeiin a ring bawk a. Helai lungngo ka dai mai, ngaw hnuai thim zetah meipui engah hian he hun hi an tan hun tha ni thei mai dawnin a ngai a, rilrua ruahmanna a lo zam chilh leh nghal hmiah mai le. Chawngvunga Season 2 bung 13 na a lo tawp ta. Kan chhunzawm leh thuai dawn nia.